Antarctica he mun hi khovela mun vot ber thithot na sat na mun le nuna nei tan chuan mun hlo om berani a he vurtlang mun hlataka hian nunna hian kong khat chau anei chu chu rol pui dangte nei na in kople tui thuk lampana kal ani penguin te hi rol taka khosak ngai na tak an ni a an rol pui dangte hi an nunna hnar an ni ma se he vur mun thim le vot taka hian thilmak tak le lungsiat thlak tak athleng tatlat mai an zinga pakhat hian tui lampan lovin tlang sang le vur hlang bok thina chau omna lam chu amil tlat mai ani a thian te chuan tui pui lam an pana chaw le damna an zonga ma se he penguin hi chuan let le ngai lo turin hnunglam a chhon tatlat mai engei aril ruwa hian omang engwangin nge arwal pui dangte akal san he khovel hian he penguin khohar chanchin hi mak ati a tun thlengin chhana hmu lo zo na tam tak alan hut chi ani he penguin hian nunglam a hoi to mia lo a hma loka tuipui omna nunna le chotamna hmun chu atan chuan omzenei lo ani to nge tuman kan thra thiam lo zok Amazona chuan vurtlang sang tak le khovot tak a oma chu hmun chu penguin te tan chuan thina hmun ani he thil thleng hi documentary siam tu Werner Herzog le a ho te chuan makti takin an thlir renga penguin hi rol lova an om chuan an dam kho chuak zo lo ti an hret awangin an khongai ta hle a chan tumna ril ru an nei ta a an vamana uluk takin a thian te le arwal pui dangte omna lama chuan an wada le a an ril ru chuan a thian te a hmu le hian a hriat na arun fim le anga an zinga a khosa le nge yang ti in an be se ani ma se thil mak tak a thleng ta he penguin hian a thian te chu a hre chang to lo arwal pui dangte zinga adin rualin voi khat po hoilet lovin tlangram bok kha apan le tatlat mai ani a thina tur hmun lam chu mai nei mi lovin apan nun le ta chantu ku chu anara atan chuan thina le khoharna chu thlanjok tur ni in angai tlat mai enge a chan ni ang a hriat na a hlo nge ani lo chuan a hriat lo nunna thar azong jok ni don engwangin nge he penguin hian a thian te a hlat tlat he zo na hian scientist te le thil chui mi te ril ru ati boi hle ani penguin te hi rol taka khosa thin an pian ken hriat na po arwala om tura don an ni si a thiam na sang jok manga chui tu te chuan chan hrang an nei puya atam ber chuan a thloka thil diklo a om ani thei an ti a an hriat na GPS ang mai hi aron boya tuipui lampan tur ani lain alet ling zongin hriat na anei ta thut ani thei ma se chan dang le thuk jok a om thei bok mitam tak chuan he penguin hi a ani an ti a randang te angin anun na hum him tum na anei to lo ani thil thleng mak tak pakhat chu he penguin hian tlang apan ma hian voi khat po anung lam a hoile to mi lo hi ani he penguin hian a thian te kha a thlahlel lo ani lova a hriat na a hlo po ani kher lo thei arwal pui dang ten an hmu thiam lo thil thuk tak le hlatak a hmu jok po ani thei long mo science chuan a thlok a ani ang atia ma se mi ten hriat thiam lo kho harna an ti thung Werner Herzog he video la tu hian heti hian a soi hroilet ma ila tlang lam bok kha apan le don ti ka hria he penguin hian a thina tur lam ni ma se akong thlan chu a thlak to don lo ani he penguin hian atum a thlak lova muang chang le rin om takin vur tlang sang lam chu apan zela kilometer tam tak akal to a tui le cho a hmu to lo he mun thleng tur hian a chakna zong a hmang zo to ani a hnung lama chuan a thian te le arwal pui dang te chu thilte tak angin an lang to a tuilum le chotui tak omna chu a hlat to hle he penguin hian a hma loka khovot tak le thina hmun chu hlo nei mi lovin apan ding tangat ngat ani scientist te chuan engtika nge aron let le ang ti in an nga ka ma se darkar aliama ni aliam le a aron let le tamia lo he penguin te takte hian Antarctica tlangram zau tak mihring po andam kho chhuah zo lo na hmuna chuan abo hlen ta ani atopa chuan ama chowa dingin thliwot tak ama chuna ataksa chu avot tiala achakna are tial bok tu man an hmu phak to lo na hmuna chuan atlutange ya ake hniak po thli le vurin aron chem bowa khovel hriat reng turin achanchin chu akal san ta ani he penguin chanchin hi kumtam aliam hnuwa po engwangin nge tun thlenga ala viral reng internet khovela he penguin hi dani hilis penguin ti in an thrilara mi maktadoi tam takin he video hi thlirin an mitui an hrufau ani a chan chu
he penguin khohar taka hian keima ni kan in hmu thin ani tunlai khovel changkang taka hian thiante le arwal pui tam takkara po mani chowa hriat thiam lo khoharna nei kan tam hle he penguin in arwal pui dangte kalsana tlanga pan din ngar ang hian mihring te po hi khovelin min hriat thiam lo chang kan tok ve thina mihring tam tak chuan he penguin a hian anril ru beidon na an hmu a achang chuan khovel le arwal pui dangte kalsana a ang hian mani chowa kalbo wangwang hi achak ve thin ti in an soi hialani ran mai ani na pialama atlin to lo na le anun beidon na kha mihring te thinlunga aron nung tharta ani he video hi ran chanchin nature documentary mai ani to lo beidon na khoharna le hriat thiam lova omna entir tu alo ni ta a chu khovel miten he penguin chanchin an hriat reng chan le voin thlenga an la ti pui reng chan ani he penguin te takte hian hriat na pa ngai ani to lo ani thei ma se athil ti hian thil thuk tak min hriat tir thung ahnunga a thian ti auri kha a hriat to lo uwang ni lovin a hmazona a khoharna kha a hne zo to lo uwang ani zok mai thei mihring kan ni na anga kan en hian kan thinlung ana thin a chan chu keini po hian achang chuan engwangin nge ti po hriat lovin kan rual pui dangte kalsana kalbo wangwang kan chak ve thin si a he penguin hian atlin to lo ani a chaw to a hriat na te chu he khovel vot tak hian ai chezo to ani khovel mun sang atangin mi te chuan keipo he penguin ang hian ka ve thin ti in an au chuak hiala a mel te takte vurkara bohlen ta chanchin hian min hriat tir pakhat a chu khoharna hi anat to chuan dam kho cho chak na hial po a ei che thei ani ti hi hetiang hian penguin dangte an ve ngai lo he penguin chau hian he kong hi athlang ani atop na chu khovo tak le mun thim tak ni ma se a hriat thiam lo arwal pui dangte zinga nun thlat ai chuan ama chawa thina mun pan chu athlang ta zok ani ange atop thlangin atlom lova ale theklo Amazona tlang sang le khohar tak chu panin Antarctica khovel vot taka chuan aralta ani he penguin chanchin hian beidon na le khoharna min hriat tir fo ma se kan nun na hi he penguin chanchin angot hi ani lo ti kan hriat apoi mo hle he penguin hian a thiante le arwal pui dangte kalsanin thina hmuna pana chantu te puina po ahnar ani kha ma se kan tharau nun tan ero chuan kongdang a tlat ti kan hriat angai ni mihring kan ni na angin he penguin ang hian kan ril ru a chaw ve thina kongbo le beidongin kan ve thin bok ma se kan tan chuan min hrethiam tu le min pui du tu chandam tu isu a rengani he penguin hian chandam tum tu kut kha anara ahnung chon tlata ma se nang le ke ero chuan min pui tu kut kan von tlat theiani beise na hi athi ngai lo awangin I khovel aruma I rual pui dangten an hrethiam lo che ani po in malam chau thira beidong lovin chandam tu kut chu von jok angche beise na nei tu tan chon engtik lai po in nun na thar rengani he penguin chanchin hian khoharna le beidon na hi alo zia min zirtira chuti rual chuan beise na kan nei apoi mo zia min hriat tir non bok ani inuna khoharna le beidon na I machon ve ani chuan he penguin ang hian tlang sang lam le thina lam pan lovin beise na le nun na hnar chu pan jok angche itan beise na ala itan mangai tu an la rengani he video hian inuna chakna le beise na thar ape che ani chuan like le subscribe kha lo medvela khovel hian he penguin chanchin hi beidon na anga ngai ma se keini tan chuan beise na nei apoi mo zia min hriat tir tu ani jok sia in zawa in pathian in mal som vek cheu ro se